Niawh tlang kan thleng ta. Ni lo, tlangpui ka ti na. Niawh tlang chu kilometer 60 a lo awm. Welcome to Lai District an ti a. Kan kalna tur hi Lai District Niawh tlang hi Lai District han ti la. MADC awm a a mi chengte chu lai ho ni hlawm a lai tawng vek an hmang a mahse MA District Mara Autonomous District Council hnuaiah a awm daih thung a ni mak ve khawp mai anmahni pawn mak an min ti. Zing dar kua a nia hei Pu Rama. Oh, zirama, zirama. Hei nuam khawp mai a, khawtlang a thleng a nuam a, a hmun hi hei se lai se le awm na an tih kha ni maw? Khi Congress flag nge India flag? India flag aw. Congress. Aw mangang plate som. Oh. Aw mangang plate som chu ni mai chu te. Tapi tah hianin helai Saiha a kal zel tih a ni pawh saw leh saw. Siaha Aizawl e helai Saiha aw kan aw. Aizawl kal dawn in helam tang a kal nge hlai helam tang. Khi eng biak in nge? Khi hi aw Lairam Lairam Isua Krista maw? L E K L E K B K. Hei chaw kan lei lo a Saram hian chaw in lama sabuti aw Ka vawi khat eina tur sabuti tui khawp ang. Ka lei miah lo. Chawhmeh chu sakhi chu chhum mek lo mi. Sakhi kan hak bek chu. A ti veng chu. A ti don maw? Tha dawn e, tha dawn e. Thaw het a in kan a tui dawn a saw ta saw. Chu vat mai. Khai ka thar mu ka pi. Etika in ka nge. E tungkar khan mo. E. Ừ. Ồ. Ha ha, sakhi, sakhi sa. Sabuti. Atui khop mai hei. Sakhi sa. Sakhi sa. Lai hi sele. Lek but but su. Mu chang han lek ro. Lek ko ro. Zei lo lutuk. Sakhi sa. Tuna kan na hmun hi tlangpui a ni. Tlangpui khawn. Tlangpui khawn. Kan ei kan ei chawk. Kan pawh hi Maralan a nia. Mara lampang awmna. Saiha lampang. Chulai lo lawk hi Siaha a nih hmel chu. Lo thleng e hei. E an lakpui dawn ni hi. Eh saw ni awh thlak lampang hruaitu ten an lo hmuak a nih saw an lo hmuak ropui khawp mai hei. A rei lo ang, ni aw tlang lamah AI pui zawk hmuhna hmun siam a ni a. Awle hawi nia hei, ni aw tlang khua Mizoram khawvela min tho chhuaktu taka hawi ni hun hmang turin kan han ngen a, kan han duhsak bawk chu ni. Tichuan hawi nia ni aw tlang Zoram khawvela min tho chhuaktu Tlangval Zai Boxing Association te leh Siaha District Boxing Association te vawinia kan naute in rawn ṭawlawm avangin kan sawi lo vang a, sawtah tih tur pawimawh leh programme ropui leh hlimawm zawk buatsaih a ni a, vawinia chuan helai hmunah ni awh tlang. Kan hotute ruahmanna angin Motor in hian kan kal nghal a, tumah helai hmun chi vei buk pawh kan rem ti rih lo a, hun kan khawh ral lohna turin tikhanin kan chuanna hmun theuhah kan chuang a, kan naute pahnih hi helai hei Ngeda ah hianin an chuang tawp mai dawn ni pa takin motor nei avang khan chuan an chuang tawh dawn lo, aw helai hmun an chuang a, kan hotuten an chuanpui kan nula te pawhin an tul chuan an chuanpui ang tikhan hun kan hmang dawn nia, vawinia hun hlimawm tak hmang turin kan duhsak chu a ni. A, chuan kan nula te khan an chunpui bawk ang a, pathum khan lawk aw kha kha solitaire kha awm em aw, khawiin min lo vel sak rawk ula. Khawp mai hei. Nuam ropui hle mai. Khawchhung kan thleng tan e. Kan zui hnem khawp mai MDC hoin a hmasa berah sawnin Zaenpuia te an chuang a. A bialtu tuna mi chu bialtu. Aw bye bye. Kan han in hlak khawm leh deuh a hei khawi lu dawn tak tak ah mi chin a khilai mi kha chu ni awh tlang chhung tak tak a len lo a ni awh tlang chul tih hmun kha nia tit sup sup tawh hei aw khi tak hian lang lo liam ah khian a la awm a ni aw. Chhuk leh dawn tan e. Ni awh tlang an lut ta. A hmasa berah sawn champion te khan an chuang a. Saw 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 a rawn ri chhuah chhuah bawk a ni hnung lamah sawn. Saw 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 eh an la rawn zui thui khawp mai motor hi sawmruk chuang daih nia tawh sawmruk. Motor 60 chuang inzui chu tam ve tham deuh nia sei sei tham ve deuh nia chuan two wheeler mai bakah auto te a lirthei awm zawng zawng chu a ni mai ang chu. Ropui khawp mai school naupang ho te nen eee khai hei a ropui ngei mai a ropui ngei mai ropui khawp mai. Ropui khawp mai lo puak a hei zenglian te ka lo lawm a che school in school naupang in an rawn puak a ni ropui khawp mai. Biawhna Welfare Aizawl hmunah din a ni a, anniin kawng engkimah kan boxer te an lo. RDEM in a rawn tawiawm bawk dawn a ni. Anni chu thleng tlai deuh turah ngai ang. Hei vawinia hian hei kan dinhmun kan khawtlang Aizawl lam sport lam kan hotute khan mi an hmuhsak a, a tha hlen ka ria a tih tur homework pakhat a hmasain pek ka duh hlawm a. Hetah hian ni awhtlangah hian. Chuan a vena. Kawi rama hei ka hriat pawl zel a, a inhriat thiamna a tha ang. Tikhan chu sawi turin an sawm chhunzawm ang a, an ni hi kilometer zali. Thu chu rem ka lawm e. Short speech an han tia. Ni e, sawi ang khan kan rawn kalna hi a thui khawp mai a, a sawt hlei thei lo mai thei a, tin sawi duh kan ngah a, Veinia hian lawmna ni a nia, kan lawm em a, kan lawm em a, kan lo sawi rei deuh a ni. Ti te pawh kha kan lo in tlawh khalh lawk ah te pawh ngai eula tho me sawi tur tam tak a awm a. A hmasain helaiah ni ni aw tlang Wele Joint Wele te leh Wel Aizawl lama welfare hruaitute. Awle tikhan kha glove kan an hlan a, a hman hman hei lei hnek ve. Awm hmasa ber a opener zing ami ka nia Reina. Rosema te ho nen khan Sport Authority of India kha national kan kal haw ve le. Kan mina kan nei mai thei hna le kan tuah khan ngeihdam kan kan he hmasa hna si. Aw a hmasa ber ahcun atu boxing i kan kan champion nak hi ka champion nak si loin kan champion nak hi Pathian thil ti taktak a si le a chan cu atu champion mi hna cun finalist a si lomi hna hi India ram aiawh hna ke mi Mizoram ca i medal tam tak a la cangmi si. Kannih cu medal pakhat hmanh kan la rih lo si hmun dang ah hin. Awkah cun theitawp in kan chuah ve le kanmah Kan chhiar chhuah sak mai ang a lawmpuina Lalzempuia ni awh tlang Mizoram Fight Nights 2023 nei zawh takah District tana Gold Medal i rawn hawn thei hi kan chhuang te a ropui kan ti a, kan lawmpui zia te lantir nan he Thuziaki Sipa hmingin kan hlan a che. I kan leh zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. Tiin M. Baithai, President, L. Beihauhko, General Secretary, Siaha District Boxing Siasar a ni e. Hei thil pek lawmpuina thil pek pe tu te an ni chi hrang hrang eng tlar but mai hei ropui khawp mai. Chawlawmnak Roca HC ramah GIG Motors Mizoram Fight Night. Tonnak ah hi roca hi kan in pek. Na hmailei khua peknak pek lainak. Thlalak puina hun an hmang dawn ni. He lamah pawh thla lo lak pui ni hi e hei khawp mai aw he lamah hian lo awm daih mai aw champion sa champion ruai pui map map khawp mai hei. Pui map map khawp mai pui map map khawp mai champion sa champion ruai tha deuh a hei an la khawp mai thlalak thlalak pui char char mai um. Hei hi lawi sa nge bawng sa lawi maw a tui dawn khawp mai. A tui dawn khawp mai. In hah awm ang e aw. Ei chauh ru aw. Chaw dawhna pawh hi hmun eng zat ah nge an siam? Hmun hmun ni hmun thum hmun thum an siam a a khaw nawt in ruai an then a ni. Kalo saw lamah pawh saw saw khawp mai in hah tawh em a tui hmel khawp mai kha. A chui tawh em ruih ṭheh tawh em ṭheh lo maw in ei ve dawn lo mi va dawh ve ula saw chui tawh em puia chui tawh em chui tawh em ei tawh ni maw kha i hmui pawh mawm deuh eng sang ei eng sang ei nei pawh eng sang ei lawi sa mi chaw ei rih lo maw Ani chaw ei tawh em? Nei lo maw? Ha, in ei dawn em? Boxing khel ve ula. Nga ti nge? Khel ve khel ve ta cheu eng i khel thin. In i khel ve em nang? Khel ve la boxing tiro. I pian pawh kha tha lo. Vawi rui the hi loi pakhat le. Oh, eng maw? Vawi lan rui the hi loi pakhat le loi chal. Oh. Bawngchal vok pali pahnih ka ti na. Sum sarih kha aw. Chuan kal a nia. A tha la hei hei. Nia. Ei va for ve. Ei teuh ru aw. In lo en em boxing kha e nangmahni chu en thiam lo ni maw tuna mi kha chu hei entir nan entir nan han ti ila Burma ral tlan te hi an mikhual teuh ta ni awh tlang hian chu lampang mi chu an nih dawn chu tuna mi te kha. Ei teuh ru aw in lo en an hrim hrim in boxing kha en maw ei teuh dawn em ei teuh ru aw hei in ti ropui khawp mai. Bel lian mai hlawm a hei. Hei sang e bawng bawng hei chu hei chu lawi ni tawh aw hei lawi aw a tui khawp ang a tui khawp ang Sabel a turu khawp mai a khimaw eee a tui tham dawn ni khu lei lo hei kan ei tep a tui lo thei lo khimaw e hei chu eng check nge e lawi nge e hei lawi chuan hei bawng maw eee a tui dawn lutuk tui dawn lutuk tui dawn lutuk tui dawn lutuk helai hian. Keini kan ei dawn ni chaw kan ei tur min lo buatsaih sak a hei ta hi eee kan hruaitu te ho hi khawtlang hruaitu te ho hi kan kan kil dawn ni saw te saw kan M_D_C te nupa an ni bawk a bial tur bial tur M_D_C a ni aw a hei an la dawh char char mai a. Umm he lampang hi eng nge kha kha a va tui hmel ve kha ka ka ei ve miah lo ku a tui hmel khawp mai dawr lawm reng dar engzat vel tang nge vui in siam tan dar thum tiraw tunah hianin dar li leh a chan ve ri tawh a ruai then tam bawk a a khawpum aw kan ei tawh kan ei kham chiah hei haw tep hei. Enge i siam a? Uisa i siam mi? Test duh em? Uisa maw? Ni lo. E khawi ka lo test anga khi maw? Aw. Hei, a thil siam. Aw, so a thil siam nge ka pu sawn a thil siam. Kan test dawn. Saram, saram. Lo ka rawh le. Ka pu hian thil siam. Khaw e Khawi maw Enge hei hi Ar kaw chhung Ar kaw chhung a E ka lei ngai miah lo ar kaw chhung chu a ril tih vel ang chi te a ni Test phawt test Test chin ang a suahna tur enge a suahna tur hei ka pu hian ka thil siam ei hman lo chu vak pawi viau tia aw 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 tikhan Ni aw tlangin kan boxer champion phur taka an lo lak an lo lawmna an an khaw pumpuiin an lawm a, ar kaw chhung bik te an lo la siam a nih chu. Hei kan lo hre lo turah hian ar kaw chhung hi chaw ei hnuah hian ei leh ka duh tlat mai. Chuanin he ka ei leh hian an bel hi he he mian khua ni awh tlangah hian let leh awm se ka tihna ang a ni. Ka test ve nge pawh. A van tui em. Khale. Ei duh sak deuhin ka pu hianin ka thil siam ei hman dawn lo ni chu a tia kan ei chhin dawn a ni. A tui hle mai a. Khatia nei vang kha ni lo maw bel hi then. He khua hian bel then na chan kha hei hi ni phei nge. A boxer awmna hi ni ila. Hello. Ka pu chaw hi no engzat vel nge in chhum ang? Nge bag a zawng in? Sangkhat leh zali leh sawmruk. No sangkhat zali leh sawmruk maw? Aw. Eh, a van turu hem hem ve tiraw? Sa pawh in talh hnem bawk a. A ruai. Sanghnih vel ei tur alawm. Mi sanghnih vel maw? Sanghnih leh sanghnih sak inkar. Aw. Tam khawp mai. In hah pawh in hah ang chu mawle. Tukin zing atang khan in chhuak ang si ang anga tiraw? Ha ngawt ang. Aw. Tihian keini kan han haw leh ang a. Thlalak pui nasa lutuk an lo an lo hau ni. Naupang ho pawh an bawr nasa khawp mai hei. Naupang ho pawn khawp mai aw fatu pawn thla lak pui an an ti hei hei an lut khawp mai hei Mask kha phoyu mask kha nan lai lang lo. À hei fatu pon. Ro pui hla mai. Ờ. Ờ. In in mai kha in mai kha phel thau la. Ờ. Ờ ờ thì khan. Ê khầy. In nal lutuk e. Sport em in thlalak pui dawn ni hei lo thleng ve a ni pawh sport em in thlalak pui a. Oh. Chakin lo trap tup mai ni aw a tha aw a lo trap tup mai ni aw pui lo tigan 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 kha cameraman kha ờ à thằng tôi cái thằng tôi không rộn thì đâu bằng không phân à là quy đủ thì sao quy tộc này thì đâu nè hey oh đâu bằng không bao lạc quy đâu anh lạc quy mấy mấy thầy đó lâu nhiêu là kia chuan hey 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 anh dây nó bùi tên lắm bằng thằng pan đón này tôi là hiền tôi cũng rồi gắn trẻ sao bye bye u đi bộ boxing khel về đâu em boxing khel rồi boxing là back row Anh cần hun tu chích anh chân này gắn cần đón thì sẽ gắn cần đón xuyệt là bao nhiêu bao nhiêu anh này nó mục tiêu về sim sim cần tu in hun poi nei that hi hei giáo chụp mấy anh nuông la mày cái nó nó chẳng cần cần nó hay Chị về. A u e ni mak pa. He nu le pa te ni. Ka u fa te. Mak pa. U. A lawm awm e. In le lo in pui ve khum khum a. Kan tu a lo ho kha kan duh chiah lo a. Awm chu kan awm rei hman dawn lo a. Chuan kan han lut zuai ang a. Duh le kan president hian tawngtai te pawh hmang duh suh duh a ni a. Hmang zo anga duh le thusawi tur tlem te te pawh nei thei a. Chu kan kal leh nghal mai ang. Chuan thu fel ila kan president khan ding nghal lo lo mai se. Hei a lo awm hle mai a, khulaiah fight night ropui tak mai kan thei tawk a nasa in kan buatsaih a kan han ti ve a, chumi aia nasa chu Latpuiin an lo lawm a, min lo ngaihtuah sak a lo awm ti hle mai a, khulaiah in pui hmu lova let thlak leh kha kan ngaih ngam lo a, hruaitu te pui ve ngei kha kan duh a nu leh pa ina phut hetiang nei turin lo chher chhuahna hmun kha ka hmuh ve kan chak hrim hrim a. Kan hruaitute i buai khawp mai a, ka han in request tlawm a kal turin a rawn sawi a, Borovana te pawhin an hriat phak a ni te pawh kha ropui kan ti a, theih chuanin khi lam pawh kha luh kawi chhoh chu kan han duh mai erawh chu program helai inneih dan kan hre lo va, inneih dan helaiah in lo nei nih chuan thuhran ni se khi lam pawh inpui te pawh an hmuh chhoh chu kan chak khawp mai a, remchang te pawh kan zawng turah te pawh ngai la thain kan hria a. Min lo dawnsawn danah pawh nakin zelah pawhin lo sawi ngawt khawtlangah te pawh kan lawm hle a ni. Khawtlang hruaitute chungah lawmthu kan sawi thiam miah lova, kan lawm viau a ni tih kha min lo sawi sawi sak mawlh mawlh ula. Thinlung takin min chawimawi dan kawngah te, min lo welcome danah te kan thlenna tur leh min ngaihven dan kan han ngaihtuah kha kan phu lo viauin kan han hria a, khangah khan lawmthu min lo sawi sak mawlh mawlh ula. Tin, kan lo chet mawi lo maw? Nachang kan lo hriat lo maw? Awm thu pha te pawh kha min lo chawi sak ula tih kha kan kal tawh dawn si a, ni kha ngah pawh kan kutah kan han inphat zui duh a ni tih kha kan sawi duh a. Hei te khan kan rawn hmuhpui cheu a, keini hi kan kal leh nghal vang vang dawn a, Aizawl lo kan pan ang a, zainah hian. Chulai kha ka battery kha lo lutuk a ti lo kha ka la thei lo hlauh mai a, kha kha council lampang atang pawh khan an la an la lo kap chak fu lo mai thei a, tu helama an lo hai a, tu khan an lo lo mai thei a. Ka zawt kual vek tawh a, ka pui ka ti a hmel lutuk a, chuan kan president khan sawi tawh khanin ni a lawm awm a, min lo mikhualna zawng zawng ah lo tum an sawi a, tin la kal zel la ni a inhre vek a, nangni chu i nge kha an icon tur an idol tur a ni tawh a, in nun pawh kha a fimkhur hle a ngai dawn a ni, i sawi khan i chiah kei pawh ka rilru a makhul a i sawi kha mahse kha mi ni lo tur khan nasa deuhin in bei zel ang a, a bul tan na ania saw lai khulai khuan kan training na thin nia kan club te pawh tikhan a free in in luh tih ah khan hei ai naupang te pawh in luh lutuk ni loin khulai pawh a hruaitu ni zel sarthang lian te pawh an awm lo pawn a hruaitu lo ni zel naupang te pawh lo zir thar te pawh lo welcome a thil lo tisual deuh hlek pawh ka tiang chi te pawh lo hau ngam tur khan in awm vek kha ngai ta dawn ta a ni chutiang zawng zawng ah chuan sarthang lian pawn A ring ngam chu a chahbi thlet thlengin engkim kha khulai kan dah hnem a, thil hrang hrang bo. Tunah phei chuan an chei nalh vek tawh a ni, light te engkim kha an thlak vek tawh a, chhung pawh a si lo a ni. Chuvang chuan khulai kan training center atanga chhuak a heti ni thei hi a lawm awm a, khut atang khuan tam tak an lo hlawhtling ve tawh thin a, tam tak an ti a, ih nangmahni ang em lo heta zir sa khut atanga ti a tih nangni chu khulai atanga zir chhuak a hlawhtling deuh nia lawm awm kan ti a, an lawm tak zet a. Tichuan, inthlah dah lo turin maw tum duhna engkim ah hian lehkha zirna pawh tum lo zel kha a nia. Hei hetah eng lo chang awm ang, mahni mang deuh chang te, down deuh chang awm ang, kan down ve leh khan thlemna kha awm tih hriat tur a nia, khalai down vek leh kha chak hun lai tak a ni tih kha hriat tur a nia, chuvang chuan a lehpekah pawh tih fat fat zel tur nakinah selection te pawh nia national la kal aiawh kal tur te pawh tikhan khatinga Mizoram represent thei tur khanin in lo fit zel kha ngai dawn ta a ni tih kha kan sawi duh a ni. Khati zawng kha ni rawh se maw? A, kan thlen chinah hian kan lawm em em a, lawmthu an sawi ngaihna pawh kan hre em em chuang lo a, khatiang velah khan Zonet leh tuna boxing kaihhnawih a, tuna Mizorama Keini Sports Day nangmahni hnenah khan lawmthu kan sawi phawt a. A chhan chu thil tihsual te pawh awm ve thei a, hetah khan sin Mizoram level ah kan han inchhar chhuak a, kan lawm em em a, a buatsaihtu te Zonet leh nangmahni chungah pawh lawmthu kan han sawi a nia. Chuan tun hi kan bul tanna chauh a ni tih pawh hi anni pawh an hriat ka duh a. Thingtlang kilkhawr, keini phei chu kilkhawr ber an ni mai thei na ting khawp a, min han hai chhuak thei kha kan lawm em em a, hetianga talent nei tha hai chhuah thei tur hi an lo awm leh zel mai thei, ka tiang kha lo hai chhuak leh zel turin nangmahni pawh kha kan chah duh ve chu a, a chhan chu keimahni leh keimahni Mizoramah Amah chuan kan in kai ding lo nih chuan chutianga thil ti thei kan awm kher lo mai thei. Ka ting a nih avangin nangmahni Zonet chhungkua te kan ngai pawimawh em em chu a. Hetiang dinhmuna min hlangkaitu, ka ting dinhmun min dintirtu chu nangmahni Zonet chhungkua tin nih avangin keini pawh hetiang Ni awh tlangin a kan lawm ropui taka hetiang dinhmuna kan lo din theihna chhan chu nangmahni in nia. Chauh pawh ni loin nakin zelah pawh lo kal thei te dinhmun kha thlir chung zelin hetiang dinhmun hi chawi kang zel turin duhsakna kan in hlan chu ni chu lawm e. Hemi lang hian thla kan lak pui ngai lo. A hlu khawp mai kha kha aw. Hei hi hei hi an in a in hnek chhuahna a in zir chhuahna pakhat a ni ve a ni. Ropui ve khawp mai. Ropui khawp mai. Hei ka va lang ve nge. Hetahin tahin tling bawr aw. Hello. A chhuai na nge tu ni. Balu te ni. Balu vel te mo. Balu. Lo ti zel in khua pawh ti hi lo ti zel ru lo maw balu te phuai te tuna ka hmeh dan hei hi hi sui kha ka pet mi lo nia ok lo oh hei anu oh hei ka nau chu ka hei la chu wa ding to kha youtube ah khan youtube channel ai lan ve kha a poi mo puia ha va la don em lang don em so laia sol var so anu ania lukhum khum so a pa ania A nu leh pa kha awm dun deuh se. Aw, e sak deuh ni pa kha. Ka pu kha. Um. Tik tur. Ti hian ti hian ka hmang ni kha. Ngo, lo hi ru le. Oh. Okay. Chuk leng. Three three chulu meng. GAG Motors Mizoram Fight Night 2023 Flyweight Champion Zayanpuia thusui kha Neo tlangin an lawm ni a thusui kha ka battery low vangin ka record kim thei lo a, a tlangpui zawr zawr kan rawn sawi dawn a ni. Zayanpui hianin inngaihtlawm takin he chakna hi ka chakna ka ti duh lo a, kan chakna ka ti duh a, a chhan chu Neo tlang mipui zawng zawng min support na Pathian leh min tawngtaina Sakna vang liau liau a ni tih ka hriat hin ka chakna ka ti duh lo, kan chakna ka ti duh a intan ka hlan a ni, a ti a ni. Tichuanin semi final an khelh hma khanin zan thum chuang a mu thei lo a, a dam lo, a dam loh avangin a mu thei lo a, theih tawpin ka bei ang a, ka fight ang a ti a, tichuan semi final kha a thleng ta a. Tichuan a nau, ka nau a ti a HCC Rama hi nen hian fighting su a inbun tawm thin a, Tichuan final an han luh tak ve ve khanin tu zawkin nge bun ang a tih kha HCC rama in nang in bun rawh a ti a, ZNP hian nang zawkin bun rawh a ti a ti kha a inhnawn dun a, amaherawh chu Vensanga helai Aizawla New Tlang Welfare a an hruaitu hianin ZNP-a zawk kha a lei sak ta a fighting suit tichuanin final an khel dun thei ta a ni. HCC ram pawh a fakawm khawp mai a, nang in bun zawk la kei chu Converse tih vel hei sneaker vel hi ka bun mai ang a ti a, tichuan in pawh takin in zah takin final chu khan lut dun a, an pahnihin final ah a intum a ni ni awm tlang tlangval ve ve te, tichuanin Zenpuia hianin he khawtlangin min lawmpuina hi ka rin phak bak a ni a, a ti a hnuk te pawh a ul a, a tap lo chauh a. a lawm hle a ni. Tichuan Niawh tlang mipui zawng zawng chungah lawmthu a sawi a, Niawh tlang mipui te hmaah he chakna hi he kan chakna hi bul tanna chauh a ni a, min support zel turin ka ngen cheu a, tin ruihtheih thil leh tiang lamah hian ka tlan dawn lo tih hi ka tiam duh cheu ni tih kha a sawi a, tin min lawmpuina hi a ropui sia, min hmuhna hi a ropui sia, nakinah hian kan tlu chhe leh der mai ang, eng kan ni lo ang, in beisei kan pha lo ang tih hi chu ka hlau hle mai a, mahse chutiang lo tur chuan chutiang thleng lo tur chuan theih patawpin ka bei zel dawn ni tih kha a chah bawk a, tichuan kum class ten a pass khan a nu hnenah hianin boxing khelh te a dil thin a, mahse a nu khan a rem ti lo a, class 12 pass a rem ti lo a, mahse a chakna khan a tuh hneh si a, tun tuma championship fight night a khelh pawh hi a nu hriat loin a khel a, amaherawhchu level a sang zel an hre lo thei ta si lo a, tichuan a nu khan nasa takin a tawngtai pui thin a, tichuan hlawhtlinna ti hian a chang chho ta a ni a ti a. A hmain ka nu te, ka chhung leh khua te, ka nu leh pa te min support hma kha chu hlawhtlinna te ka chang thei lo a, hetia min support hnu atang chian hlawhtlinna ka chang thei ta. Chuvang chuan Niawh tlang nu leh pa zawng zawng te in fate an tuina kawngah khan infiamna lamah te pawh khan tuipui la support tha ula tichuan hlawhtlinna an chang thei ang a ti bawk a ni. Zenpuia hianin Kan elpuite chu boxer tha tak tak mai an ni a, state level te, national level te leh international level thleng te pawh khel tawh te leh medal la te pawh an ni a. Amaherawhchu keini chu hei engmah pawh medal kan la la lo a, kan tel ve, kan first time ve liau liau a ni a. Kei erawh hi chu nikumah khan Ramhlun Boxing Club ten Aizawl North 2 Constituency a championship an siamah khan ka tel ve a, tah chuan pakhatna lawmman kha kan la ve a, chu chu ni mai a. Engmah tham Sanglua chu a la ni lo a, engmah lo ang a la ni a. Chuvang chuan tuna mi hi a skill te leh a technique leh tactic zawng zawng ah te pawh kan pha lo a ni thei e, mahse fitness ah chuan kan pha tur a ni tiin theih pa tawpin ṭan kan la a, tihian hlawhtlinna kan hmu ta a, Pathian vang liau liau nia keimahni vang keimahni thawh chhuah pawh ni lo Pathian min ṭanpuina vang liau liau a ni tih hi kan chiang em em a. Tin, Misbah ten Boxing Hall Ramhun Sport Complex ami hi kan duh hunah te min hman tir thin a, kan lawm hle a, heta tanga zir chhuak liu liu hi kan ni a, heta tanga hlawhtlinna chang liu liu hi kan ni a, keini tan chuan a hlu em em a ni he Boxing Hall hi tih kha mipui hma a sawi bawk a, tin, Sir Thangliana hi ka fak em em bawk a, ani hi kan hlawhtlinna pakhat a ni a, a chhan chu Ani hian kan training duh hunah te min training tir thin a, engkim min guide in min pui thin a, a zarah liau liau he hlawhtlinna te hi chang thei niin ka inhre bawk a ni, tiin a sawi a ni. Kha kha Zayanpuia thusawi tlangpui te a ni a, tin lawmthu a sawinah chuan Aizawl District Boxing Association te hetiang championship hi an buatsaihna avanga hetiang thleng thei, tun dinhmun thleng thei a nih avang hian lawmthu a sawi a, tin Zonet te pawh, Zonet chungah te pawh lawmthu a sawi bawk a ni, Aizawl District leh Zonet chhungkua te chungah lawmthu a sawi tak mek mek bawk a, tin hetiang te buatsaih leh zel turin a chah bawk a ni. Khati zawng kha Zenpuia thusawi te a ni a, tin HCC rama pawn hnupulh deuhin thu a sawi a, thu an sawi thiam bawk a, thiam lo pawh ni se a awm tho a, HCC rama thusawi erawh chu tawite pawh ka la thei ta lo kha a ni a, a hnuk a ulh nasa khawp mai HCC ram pawh hetiang dinhmun khawtlang in an lo hmuak khawtlang mai pawh ni loin Khua a khaw pumpui khawtlang han tih chuan veng helai Aizawl Aizawl chuan rilru hi a la awm deuh hlek thin a mahse a veng pumin khilai chuan an lo hmuak a lawi pakhat bawng pakhat chuan vawk pahnih an talh a chu chu sum sarih ve ve a ni a tin RKG zahnih an talh bawk a ni an lo chawimawina hian a ropui khawp mai a MDC an mahni bialtu te leh sport in charge EM tank te pawn an rawn tawiawm bawk a, an rawn kal bawk a ni. A khawnawtin ruai hreh a, hlim taka hun hman a ni e. Hei, in hmun point nei tha, in point nei tha lawm. He hmun hi Aizawl an awm mai se chu nawm dan tur zia te dah pawh nuam tho a. E hre reng dawn. E. E. A nuam khawp mai hei. A ni u, bye bye u. Ừ. Ole.